mana kalai chuno Tui Pump kalsan ngam khoi lo I chwa san pwa I boy lo nan he product ML automatic water pump controller hi lo mang ve reng reng te amang to ten zong chang tlak anti awangin kan la pek chwa bel zele mizo pa technology manga siam chwa ni in aman po cheng sang khan zang man chaw ani Tui Pump khol lian le dia po aman ko fek the ani he automatic water pump controller hi Tui Pump liam lo na hi a fit dan chu hi tan tu pin hi helama hianin kanan fit sa thin khania hi plaka vi turania chuan kan fit dan thin pa ngai chuan hemi hi a hmor lampang zo ka hi hemi hi wer sen zo ka hi ania chu chu a face line ani thin ni switch on off zonga I tester han hola eng thei lampang kha a connect turani ti hian hele hei hi lo nia chuan hemi hianin helai face line hi connect ang tian chuan input kan fita hei hi output water pump lampang alo nia hei hi kan fit tawa hei hi water pump nen zom top mai tu ne free pani khan chuan heta hian hei antenna line ani ta hei hi kan kum fel vek to tu chuan hei hi a eng emo a pole mote kan mang thina kha kha chu ang pon ni se boinam chong lova aware po kha du zong zong in position zong om chong lo kha din e azom the ni chuan tu na hianin kan pam chinanga antenna om da lam ti je ma te po kan chodon ni chuan hei hi indicator pan ni oma hei hi water pump in Tui Pump line a enga nga a singa hi chuan off nuwa tui khat to nuwa off nuwa hei hi a sen jok kerot eng ve thung don ni chuan tu na hianin power ka onanga hei ti khan ka on ta Tui chu pam ta char char mai ni tui han tui jem apam lu na kan chawang ne ta hian hei tui jem pa pali ve lai oma ta han tu nei chonin hei ta hianin kan pam lu ri ni so ta so in Tui chu ron pam lu ta hei antenna hmor kha dia khu khula khuanin wer pahnih a chhuwa khuan a awma ti hian hei hemi wer hmor pahnih so a in dai tur ani lo ani ma se a in hnai thei anga awm hianin tui chemical pai tlem le pai tam deuh a awm khanin a boi lo nana chemical pai tlem deuh tui ang chi a khanin a signal a kal chak le zol na nen hnai thei anga da so poi mo ve thung ani chuan hemi wer pahnih sensor hmor pahnih khi tui na ron thlen hun huna khanin tui a khan signal a kal tlang thei kun huna khanin off don ni chuan helai azom na antenna zom na po hi tuam kop lovin hetia sang akak khem da ni se ru asur le engemaw hnonga a boil harbi kani chuan hei hi kan khai san deuh le a khat tha deuh kan khai him deuh le khat lo deuh don ni khanin hei hi a hmu nom na na heta kan danga a khat te ba tur hena ron thleng chho tana so ta son ti chu ron pam lu tani full trap antenna hian missing ta na hlom vol current engwa kal lova signal ang chawin adu awangin a hin em em ani off ta ni ti khanตัวจ้วนกันสุกแข็งอ่ะกันไอ้หนังให้อาขัดตัววางินที่เห็นให้เส้นจอกอินดิเคเตอร์เส้นจอกออฟที่เห็นเราเองตานี่
ti chuan in tui khat to ti na nia water pump point off to chuan heti lai switch chu kan du le kan off anga kan du le kan on reng anga power supply aron om le phuna piang in pump sel tur kan du ni chuan in he hi on reng mai tur ni ti chuan ama hi in reset ve mai zel ni hetiang induction motor lampang chi water pump te submersible te le thing zai na khol kan an ting chi te capacitor mang mo 3 phase mang po leu ni se he ho hian in current volt la hniam chuan in an thok an nung tha thei lo thina thapa ngai takan nung tur chuan volt za somret chin tal ten mamua water pump ho ro chu adan dang deuh le ko volt za som nga vela po an nung thei tho ni volt za som nga aya hniam ro chuan in anung thadu lo thina chu tiang huna chuan in zo le zo lowa anun ve tok tok khanin alo sadu in akang du thina hei kan share ve mai po tha chu tianga chuan in water pump controller po hi duangin hnathawh tha thei lo thina ni kha tui pump liam lo na automatic water pump controller fit dan chuan ni ta ni in lo mang tangkai zel don nia